pipes and cistern kan lut do nga pipes and cistern hi ama a time in work kan tin khan in zu zui che a problem kan ti hal mop mai do na ni. Two taps can fill a tank in 80 minutes and 120 minutes respectively. In how much time will they fill the tank when open together? Tap pakhat a oma chu tap chu tap A ti mai la tap A can fill a tank in 80 minutes and tap B can fill a tank in 120 minutes. Tro chuti ni chuan implies work done by tap A in 1 minute. Minute khata chuan 1/80 ni mai tro ma kan se ang che kha work done by tap B in 1 minute chu 1/120 ni le mai tro chuti chuan ani chuan therefore work done by tap A plus B A le B chu tro A le B ten minute khata 1 minute exang en tho theang 1/80 plus 1/120 tro chu 80 le 20 hi LCM laila LCM la kan tin sa to a tro som voi riat som voi som pani pali voi ni pali voi thum pani voi thum paru voi ni li voi som chu zan ni som li tro som riat in a voi thum za som ni in a voi ni tro ani chuan 5/240 work done by tap A plus B tap A le B hian nit khata hian 240 mun so zan ni som li thena mun nga na an thok tin ani tro ani chuan tuna hian eng tia reia nge they can fill the tank when open together hong ve taila eng tia nge a tank kha ang tin an ta tro chumi chu therefore the tank will be full in 240/5 minutes. Tro hemi inverse che will be full in 240/5 minutes. Chumi chunga timo a chan chu a uak a hi a hna a hi pakhat ani turani tro hna kha pakhat tro chuan ta hem pakhat chuak tur chuan 240/5 ani ngai tro kan multiply an tur hi chu in 1 minute kha hei hi ni chuan tro in 240/5 in 240/5 minute a chuan a hna kha a zo che don tro work kha a complete che don chu wang chuan helai inverse kan lak thin kha hei hi om zia chu ania ti chuan tank will be full in 240/5 minutes ti kha kan answer tur ania thi kan du chuan a option a khan 240/5 khan alo om lo mai thea panga voili somli panga voiriat somli tro chu 48 minutes pon kan da the ni. Pipe A fill a tank in 6 hours. Pipe B empties it in 8 hours. If they are open together, in how many hours will empty tank be full? Atita pipe A chuan darka ruka tank ati full thea pipe B chuan darka riata ati ruak thei boka tro pakhatina thun kha tum char anga pakhatin ti ruwa tum char ve bok don ti angani ta tro ma se pipe A hian na thok chak jok tro thok rual char ta se ta hian pipe A in 6 hour a khat thein ron luta ma se ta hian 8 hour a ruak thein chuak ta ani chuan ta hian alut lam hi chak zoka a chuak lam hi muang zoka tro chu wang chuan enge moza thi tui om hi om char don tin ani tro chuan chu thini chuan tui om hi
akal char chara tui om hi tlem in a sang tial tialang a chan chu tui ron lut kha chak zok mi owangin chumini wang chuan if they are open together in how many hours will the empty tank be full ta culture char ta se empty tank kha entika nge a full theng ti khamin zo khani ta ni pipe A fill the tank in 6 hours logic mai ta ula pipe B empties it in 8 hours Trong chuan ani chuan ta hian implies work done by pipe A in 1 hour to 1 by 6 draw chuan work done by pipe B in 1 hour to a empty a chuak zong ani wang khan ta hian ta ve thung hi chuan negative kan hmang don ta ni ti chuan therefore work done by pipe A le B bel draw work done by pipe A le B in 1 hour to a pipe A le pipe B te na tho kha kan bel draw kan bel kan tiama se hi negative sign ania draw chu wang chuan 1 by 6 minus 1 by 8 alo chhuak ta dik ta draw chu LCM kan lak chuan pariat le paruk LCM la leang pahnih voi li pahnih voi thum pali voi thum som pahnih voi ni li draw paruk voi li pariat voi thum 1 by 24 draw work done by pipe A le pipe B in 1 hour kha pipe A khan pipe A kha ron kho lu char chara pipe B chuak char char ta ma se a chuak lampang kha muang zo ka alut lampang arang zo ka chu in chuan darkar khata mun som ni pali a kan then ta tro mun som ni pali thleng ei mun som ni pali ni ta se mun khathi darkar khata tro chu ti ni chuan darkar khata mun som ni pali thena mun khathi aron feel chuan a via feel tur chuan darkar som ni pali ma mo ti na tro ani chuan therefore in 24 hours the empty tank will be full answer to 24 hours tin khani me ma kan logic ang che khan 1 hour ni chuan 1 by 24 tro 2 hour ni chuan 2 by 24 tro 3 hour ni chuan 3 by 24 tro ni chuan 1 thleng tur chuan 24 hour 24 ania 1 a hna kha thok complete che tro 24 hours hi kan answer tur ani